Hnianghnar taka thlai tui pek theihna hmunah chuan thlai thar a hlawk a, kut hnathawktute sum lak luh a tam phah thin. India rama thlai chin theihna ram hectare maktaduai 41 ah hectare maktaduai 65 chauh thlai tui pek theihna a ni a, a bak zawng chu van ruah tuia innghat a ni. Kan thlai chinin a hun takah a mamawh khawp tui a hmuh thin loh avangin a thar a hlawk thei lo thin. Kut hnathawktuten hlawk zawka thlai an thar chhuah theihna turin sorkar laipui chuan Har Khet Ko Pani, Huan tinah tui tih thupuiah neiin Pradhan Mantri Krishi Sanchay Yojana, PMKSY, scheme a duang a, kum 2015 atang khan India ram pumah kalpui tan a ni ta a ni. He scheme in a tum ber chu huanah tangkai leh awmze nei zawka tui hman tangkai te, kan tui neih chhun te a thlawna luan ral tir mai lova thlai thar tam phah theihna atana hman tangkai te a ni a. Chuvangin tui mal far khat pawh tangkai taka hman a nih theih nan Per Drop More Crops tih chu he scheme thupui pawimawh tak a ni bawk. He scheme hi hlawhtling taka kalpui a nih theih nan Central sorkar chuan kalphung fel tak a duang a, chumi zulzui chuan Mizoramah pawh PMKSY hi kalpui niin Kolasib District-ah pawh Agriculture Department hmalakna hnuaiah hlawhtling taka kalpui mek a ni. PMKSY hi India sorkar laipui scheme pawimawh tak kum 2015 vela Prime Minister ina a duan chhuah a ni a. Pradhan Mantri Krishi Sinchai Yojana tih a ni a. He scheme-ah hian leilet leh thlai chinna a tui pek te, tui hna siam thar te khatiang kha a tum ber a ni a. Tah chuan part hrang hrangah then a ni a. Tunah pawh hian RD Department enkawl bik te, tin Irrigation Department te, Horti te, Agri te kan awm ta a. Agri leh Horti ina kan chan hi rama mi leilet leh rama tuikhuah siama drip te sprinkler te bun sak a ni a. Tah pawh chuan kan la inthen teh leh a, agriculture ah chuan tuikhuah siam lam kha kan hma deuh a. Hei tun kum hnih khat kal ta ah pawh nuai hnih man chi tuikhuah lian hi 70 dawn lai mai kan siam a. Tin singkaw man chi pawh hi chutiang zat deuh tho chu kan siam a, kum tin kan hmuh belh zel dawn a. Lo neitu ten an chhawr em em mai a, tui khuah nei lo i thlai chin nana tui nei lo ho kha tui khuah pek an ni ta a. A remna lai laiah horticulture in drip leh sprinkler te a rawn tihsak chho zel dawn bawk a, chuvang chuan he scheme hi a tangkai hle a ni tih kha kan han tarlan duh a ni a. He scheme in a duh dan angin hmun thenkhatah chuan a neitu bik awm lova tui dahkhawlna tanky te hi chhungkaw tam zawkina an inṭawm tura ruahman a ni a. A hmang tangkaitu ten a neitu nihna nei zelin a enkawl chhunzawm pawh an kutah dah a ni a. Hetiang hian zau hrang hrangah kalpui a ni. Thlai te kan ching a, ih greenhouse te kan nei nual a. Hengah te hian tui kan mamawh em em a, ih oil palm te thlai chi hrang hrang kan ching nasa a, tui hi kan harsatna a nia lui a mi hla taka mi te kan la a, pipe te changin mi ten an lo sat bawng a, chang leh ih rannung ten a lo seh bawng a, ih kan buai em em mai a, kan harsatna te hriain Agriculture Department hian PMKSY scheme atangin Tuizem tha tak mai mi pahnih hman tur min siam sak a, kan tangkai pui em em mai a, tui kan mamawh ber te min han ngaihtuah sak hi ih kan lawm em em a ni. Kan thlang lamah hian mi eng emaw zatin ih huan lo ram an nei a, helai thlai hi tui a harsat avang hian helai kan tuizem hi kan tlan ho a nih ber mai a, a lawmawm em em in kan hria a, hetiang ang tiang ang taka agriculture ina tuizem tha min rawn siam sak a hi a hlu kan ti a, keimahni mai bakah helaia huan neitute pawh hian an chhawr tangkai em em a ni. Tunah hian samak zau Nisapui khuaah kan awm a, hei kan bulah hian PMKSY Water Storage Structure Lian tha zet zet mai ka han hmu a hei tilaia a inziah dan chuanin he tanky hi litre singhnih leh sangkua za sarih lai dawng a ni. Hei hi tute ta nge engtia siam nge tih leh tuten nge hmang tangkai tih te kan inzawt dawn a ni. Khawngaihin ka pi i hming min lo hrilh la. Lalhriatzuali ka nia, VO ah hian President ka ni. Tunah hian hei hi kan hriat danah chuan nangmahni Self Help Group ina in siam niin ka hria a, kha kha engtiangin nge Self Help Group hian helaiah hian he water storage structure hi in lo neih theih dan? I block a Livelihood Coordinator ten min buaipui a chuan Agri Department hnuaiah Kolasib ah kan zuk dil a, chuanin an nin ti hian min pe a hei hi kan sa ta a ni. Water storage structure kan hmuh hi Agriculture Department hnuai PMKSY scheme atanga sum hmuh a ni a, tin a neitu leh a siamtu te hi RD department hnuaia self help group te an ni a, he hmalakna hi department pahnih in converge ina hma an lak a ni a, kan sawi fo thin convergence kan tih ang chi a hma lak kha a ni tih a lang a ni. Engatinge nangmahni hian a enkawltu chan in han chang tak na chhan? Hetia ih mi pakhatin an siam chuanin an ta aniang a, midangin an chhawr thei dawn lo va. Hetia self help group tena kan han siam chuanin ta bik a awm lo ang a, a chhawr thei apiangin a hmang tangkai thei apiangin a ih an chhawr theihna tura eizawnna ngelnghet kan neih theihna tura siam a ni. Tilaiah khuan tun hmain hma in la thin tawh nge? Engtin nge in kalphung dan helai hian? Kan la la vak ngai lo a, hei hemi tuikhuah self help group ho in an rawn siam atangin nikum atang hian kan la tan ta a, thlai vel te pawh tha duh khawp mai a, hma chuan tui chu hna awm mah sela a khuahna vel kan neih loh vang hianin thlai hmun engmah siam theih lo a, kan che ngai lo a, nikum atang khan hemi tuikhuah an siam atang hian kan che tan. He tuikhuah hi awm lo selang chuanin a siam theih lo ni mai a, tuikhuah a awm a ah he tuikhuah hi an lo siam avang hianin thlai kan thar hlawk aw bean pawh kan thar hlawk. Hei hi Dumlui lian zau a ni. Dumlui hi pahnih a awm a, a te a awm a, lian a awm a. Tuna kan awmna lai tak hi chu Dumlui lian a ni. A ni leh tilaiah hian mi engzatin nge hma la che u, eng ang ten nge hma in lak a tlangpuiin? Helai zauah hianin in sari vel zawl zim te te neih chu kan awm hlawm a. huan nei te pawh helai kan awmna lai tak hi chu inthum inhnaih te te in kan awm a ni. Engte ang in nge hma in lak helai hian? Tah hianin a tlang ramah hian kuva te kan phun a, hei kan hmu angin zawlah hianin thlasik thlai hi kan ching thin a ni. Tui hi kan harsatna a ni thin a, kum dang pawh khanin a kawh a han kawh hi chuan vawi li vel kan kawh hi chuan kan chau der mai a, vawi li kawh khan eng Tham tak tak hi a dai ngai lo bawk a, chuvang chuan tui hi nasat takin kan harsatna a tling thei a ni. Tunah chuanin tanky lian tak mai hi a awm ta a tilai ah hianin. Hei hi nangma ta bik nge nia engtin nge in neih? Hei hi inthum inṭawm tura department in min tihsak a nia, a hran te te a han ti a hau tak dawn avangin hmun khatah hian inthum in inṭawm turin ti mai ang an tia, Keini pawn kan rem tih a chu chu inthum inṭawm turin helai hmunah hianin min tihsak a ni. Ni leh helai hi hei tlang char a nia ti mai ang. Khu lai khu phaizawl zawk a ni a, lui pawh khu lai khuan a awm a, tin chhak lamah hian tui lak tur a awm si lo a, engtin nge helaiah hian tui dah in ruahman deuh? Nia hei hi a lui aiin a tanky hi a sang zawk a nia, chuvang chuanin a pump-na turin khawl te min lei sak a, department agriculture hianin khawl te pawh tunah hianin kan dah vek tawh a, vawikhat kan pump chhin a, a chak ang reng khawp mai a, kan lawm tak tak a ni, kan lawm khawp mai. Nia, anmahni bawk hian ruahmanna hi mi an neihpui a, an fel ka ti khawp mai a, fur ah hianin intlak lo hman tlak lo hi fur tui nu lutuk tui lian tui a nih vang hianin intlak turin dawh thei turin rangva tui hi inkhawl thei turin an tia ruahmanna a mi an siam sak vek a, dawn tur pawh a rangva te pawh lei saiin tunah hianin kan dah vek tawh a ni, kan la fit lo mai mai a nih hi. Tunah hianin a bang te pawh hi hnawk lut lohna turin net in hung vek ang an ti chu pawh chu pawh chu hma bak vek a la ni. Engtiangin nge in tangkai pui rin? Kan tangkai pui dan tur chu hlasik hlai Tomato te, bawkbawn te, zikhlum te leh parbawr tih ang reng te, broccoli te, bulbawk te hi tui pek ngai chi hlir a nia. Rilruin a hre thin a chu tui kan sawi ang bawk khanin tui avangin kan ti ngam lo a, kan tih thei lo a nia. Kan thlai thar te pawh kum dang aiin thlai pawh kan ngah zawk kan ring a ni. Secondary water storage structure kan hmu leh a, a lian tha khawp mai a, PMKSY scheme hnuai atangin he tanky hi siam a ni leh a, tuna kan awmna lai hi lungmuat a ni a. Aw tui lam hi hei bunglui hi kan la a, a khur em em pawh nei lovin ti hian kan in pipe kual kawi vel a, ah a kang a kang chat leh thin a kan lakna lai kha a chhak deuh ah te an han hai kaw leh a tikhan kan in lak chhawk kual hi a ni ringawt mai a tui lak hi. Helai atang hian chhungtin ten Helaia in hmalaknaah chuan pipe hmangin tui in nei thei tawh turah ngai ta ila. Chutiang ang chuan helai atangin tui nei thei ta ula, engtin nge in huan thlai enkawl kawngah te hma in sawn phei beisei ang? Aw, beisei e. Tianga tui khuah kan nei a, hetianga tui tha, tui hniang hnar taka kan hman theih chuan kan huan thlai pawh a tha ngei anga a mihring te pawn zia awm lam kan pan ngei ka ring a. He kan tui khuah that loh avang khan khan Kan sum leh pai hmuhna chen thleng khan kan buai chhe vek a, tunah chuan tia tui khuah te min rawn pek a, min rawn siam sak tak avang hianin ih he tui hi kan lak hunah chuanin hma kan sawn ngei ka ring. Mizoram hi tlang ram a nih avangin kut hnathawktuten an hmalakna leilung pawh a inang lo hlawm hle a, tlang rama hmalakna kalpui an awm laiin leilet zawla hmalakna kalpui an awm bawk a. Chuvangin a ram leilung danglam ang zela he scheme kalpui dan pawh her rem a tulna lai a awm bawk thin. He scheme a lo hlawhtlin zawk theihna turin beneficiary te rem tihna in department lama thawktute chuan an ram awm dan a zirin ruahmanna an siampui bawk thin a ni. Tui lak kan nei tha thin lo a, tha thlai te khan an siam a, tui lak kan nei that loh avang hian a hlawk tur angin a hlawk phak ta lo va. Hei oil palm te hi kan han ching a, kan oil palm te te pawh hi duh angin tui kan pe thei lo va, heng avang te hian a rah hlawk tur ang hi a hlawk phak thin ta lo va. PMKSY atang hian tui lakna tur hian ruahmanna min han siampui ta a, hemi kan tui lakna pawh hi kan tui lakna tur pawh hi khumi chhim luang khu ah khuanin hemi lei let ai hian hniam daih a, chuta tanga khawl a pump chhuah a, Helai tanky atanga helai phaizawl zawng zawng hi chawm thei tur in ruahmanna siam a ni a, kan tha thlai siamna ah pawh hian hlawk a let tam takin kan hlawk phah kan ring bawk a. Tin, hemi mai bakah buh han ching dawn ila ruah tui a awm a tlak loh chuan buh a chin theih chuang lo a, hemi kan tui lak kan tih hlawhtlin theih chuan buh pawh hi Engemaw zat chu kan thar chhuah ngei kan beisei bawk a, hei tuizem pawh hi a siam dan tur a an tih ang pawh a ni chuang lo va, Phaizawl tuilak awm lo vang hianin Agriculture hotute nen remruatna fel tak min siampui a, hemi hi a sang zawng kan siam a sang zawk a nih a kan dah chuan a hniam lamah hian tui hi duang tawkin kan pe theihin kan ring a, chuvanga hetianga A sang siam hi kan ni. Hetlai hi kan lei let a nia, buh te kan ching thin a, fur lai ten thlasik laiin thlasik thlai leh thal thlai te han chin dawnin tui lamah harsatna te kan tawk thin a, chu chu department lampang hian hriain theihtawp min chhuahpui a, PMKSY hmangin tui dahkhawlna tur thlasik lai leh thal laia thlai tui pekna tur te min rawn siam sak a. Hemi hmang hian tha taka thlai te kan enkawl theih kan beisei a ni. He PMKSY ina min rawn siam sak hi cheng nuaih hnih sanction a ni a, hemi hmang hian kan siam a, amaherawhchu a structure te hi department lampang ina rawn tih ang dik duak ni lovin tlem in tih danglam a ni a, keimahni tana awlsam bakah lei let ina tui a hmuh that theihna turin gravity a tui kan lak theihna tura tih danglam a ni a, he tanky ah hian lui tui kan pump lut anga chumi hmang chuan thlasik thlai te tha lai ten tui pek kan tum a ni. Kum tin hian helai hian thlasik thlai kan ching thin a, amaherawhchu thlasik thlasik thlai han chin hian kum tin tuiah hian kan buai thin a, Amaherawhchu hei kuminah PMKSY hnuai atangin tuizem siamna tur kan hmu a, cheng nuai hnih lai mai. Kha tuizem kha a siam dan turah chuan a lo kal danah chuan lei a hun tur tih a ni a, amaherawhchu keini hi hmun zawl kan nih avangin leiah hian an hungin tui han dah ringawt mai la, hmun danga han pawh leh tur khan a buaithlak tlat mai a. Department lam hotute nena ruahmanna thar siamin ti hian a kangin kan han siam ta a ni a, tikhian a kangah khian ih water pump kan lei a, chu chuan tui kan pump lut ta a, thlang lawkah hian lui luang a awm a, chu chu kan pump ta a, tikhan kan duhna lai laiah thlai hi tui kan pe ta a, kan thlai pawh hian an ngeih phahin an than pawh thain kan ka hria a, tin kum dang zawng ai pawn a thar hlawk hi ka beisei a ni, tui an han hniang thar nak nak chuan. PMK suaiin a tum ber chu kut hnathawktu ten tam zawk an thar chhuah theih nan hniang hnar taka tui an hmuh theih nana tui dah khawlna siam te a ni. He hmalakna hnuaiah hian kut hnathawktu tam takin an huanah tui hniang hnar takin an nei thei ta a, chu chuan an eizawnnaah hmasawnna tam tak a siam avang te, kum dang aia thlai an thar that avang te leh anmahni maia an neih theih loh tui dahkhawlna tha tak mai sorkarin a siamsak avangin an lawm a, an eizawnna kawngah pawh he scheme hian phurna a pek avangin lawmthu an sawi bawk. Agriculture Department in PMKSY 2018, 2019 ah hian tuikhuahna min siam sak hlauh mai a, hei tuikhuah tuikhur tha deuh mai min pe a. A hma chuan hei helai thlang lam tuikhuah thlang lam hi kan huan enkawl a ni a. Khi milai tlang kar atang khian tui kan la thla a, a tui dah khawlna hi kan nei tha si lova, kan thlai chin hi a hlawk lo em em mai a. Hei kan duh angin tui pawh kan pe tha thei lo va, hei tunah chuan tui khuah tha deuh mai Agriculture Department in min han siam sak a, theihtawpin kan tha leh tui te pawh kan thawh ve a, kum tha leh lo awm turah hi chuan tui pawh duh tawk hman tur kan neiin kan thlai te pawh hlawk zawka kan thar theih a inbeisei a, hemi tui min pek hian duh tawk a hmang thei turin broccoli kan inbuatsaih tunah hian kan polypot sauh sauh a ni. In bean te an han ti thin a, a hma aia hlawk ngei tura kan inbeisei tawh a ni. Agriculture atangin PMKSY 2018 to 2019 tanpuina hei min pe ve a, tuikhuah in hmuh angin a lian tha hle mai a, kan chhungkua kan lawm lutuk a, kan tih theih phak bak malsawmna kan dawn hi kan lawm hle mai. Keini chhungkua hi iskut te, thlai te, Changkha, berul tia eizawng kan ni a, thal laiah hian kan buai thin hle mai a, duh ang tawka tam tui hman tur kan neih loh thin avang hian thlai te pawh kan thlar tha thin lo va. Heti laiah hian bawng in kan nei bawk a, kan bawng te nen hianin ei kan ti hian eizawng ei kan zawng ve naw naw a. Vau atang hian tui kan la thin a, thlangah khuan a thlangah khuan dahna tlem te kan nei a, chumi atang chuan tah hian kan pump chho thin a. Heta kan pump chhoh sa hi a thlangah kan thlai hmun a nih vang hian pipe in tian tiang kan la thla leh thin a. Kum danga kan lo buaina thin em em tuiah tuiah harsatna kan lo tawh thin kha tunah chuan hei min sut kian sak tak avangin thla kan thlai te pawn hei aia tam zawk leh thahnem zawka kan hralh chhuah theih leh kan thar chhuah theih ngei kan inbeisei. Ti hrang hrang tein kan sum te pawh hian tui te lak dan te hi awm lo mawn le ka tia neih loh ang angin pipe te pawh hi kan han ngaih kan han ngaihtuah a agriculture lama kan hotute duhsakna kan dawng thut mai a kan hriat tirh phei chuanin ka mu mang nge mawni awm te ka tih ka lawm khawp mai a ka lo ruahmanna tam taka kha a hlawhtlinna tur chu tui hi a ni a kan chhungkaw tan he thil hi in leh lo concrete building ropui tak tak lai pawh hian min ti pe dawn mahse tui khawh tha tak mai kan la nei hi ka lawm hemi tui hniang tar tawk kan han hmuh hian chuanin a hma aia tam mah kha phai hi kan thawh chhuah ka inbeisei a. He documentary kan hmuh atang pawh hian lo neitute hnena kan han chah duh a chu mi tam tak chuan tuikuah neih chak ve ringawt mai a, a rawn chuh vak ten awm laiin tangkai tur chhawr ngei tura hi kan han duh sak deuh a, tin chutiang ngei chu pek ni sela tih pawh hi kan duh a ni. Chumi a nih lova tuikhuah han neih ve mai te, tui a tling a nih pawha thlai chin tum lem lo leh thlai chin lama rilru pe ngai lo te tan kha chuan awmzia a nei thui lutuk lo va. Amaherawhchu eizawn nana hmang ram tha nei tui nei tan te chuan he scheme hi an dinchhuah pui mek a, dinchhuah pui tur pawh tam tak an la awmin kan ring a, chung te tan chuan. He kawng leh he scheme hi zau takin a inhawng zel a ni tih kha kan han sawi duh a ni e.